Pathian pawl hi thianghlim i lo ngaithla ang u. Thufing te bung li chang 13, Zirtirna chu vuan tlat la chhuah suh, vawng tlat rawh i nunna ni si a. Bung nga, thufing te vek, chang 12 atanga chang chang 12 leh 13, Engtizia a zirtirna chu ka lo huat a, Ka thinlungin zilhhauna chu lo ngai nep nge mawni aw? Mi zirtirtu thu lah ka lo awi ta hek lo va, mi zirtirtute chungah ka beng ka lo dawh ta bawk hek lo. Thufingte vek bunga chang 23, Zirtirna tlak chham avangin a thi anga, a at em avangin a bo vang. Tih ni se, Psalm 119, chang 65 atanga 72 thleng hian i lo chhiar leh ang. Aw Lalpa, i thuang zelin i chhiahhlawh hi i ti tha thin. Ngaihtuah thiamna leh hriatna mi zirtir ang che. I thupek te chu ka ring si a, tihhreawma ka awm hma khan ka vak bo thin a, tun erawh chu i thu ka zawm ta. Nang chu i tha a, thil tha i ti bawk a, i thuruat te chu mi zirtir ang che. Chapo te chuan ka chungah dawt an phuah chawp a, ka thinlung zawng zawng hian i thunawnna thu te chu a vawng tha ang. An thinlung chu ril bawh tha vangin a tha va, kei erawh chu i dan chungah ka lawm thin. I thuruat te chu ka zir theih nan tihhreawma ka lo awm kha ka tan a tha a ni. Rangka chak leh tangka rawsang tam tak ai chuan i ka dan chhuak chu ka tan a tha zawk e. Ti ni se, Chanchin Tha Mathai ziak bung 23, chang khat atanga chang sawm chang 12 i lo ngaithla leh ang. Tin, Isua'n mipuite leh a zirtirte hnenah thu a sawi a, Lehkha ziaktute leh Farisaite chu Mosia thut phah chuan an thu thin a. Chuvangin an hrilh apiang cheu chu ti ula, sawm zel ang cheu. An thil tih engemaw chu ti ve suang cheu. Sawi zawng an sawi thin a, an ti si thin lo a ni. Phurit hrehawm tak te an siam a, mite an bel thin a. Anmahni erawh chuan kut zung tang pawhin an tisawn duh lo. An thil tih zawng zawng chu mihring hmu atan a ni an tih zawk thin ni. An thil bun leh khim te chu an ti hlai a, an puan hmawr fem an ti buk thin a, ruai chhehna hmun tha ber te, inkhawmna inah thut phah tha ber te, dawr hmuna chibai buk te, miten Rabbi an tih te an ngaina si thin a. Rabbi tih kha zirtirtu tihna, Rabboni tih te. Nangni erawh chu Rabbi tiin awm suh u, in zirtirtu chu pakhat chauh a ni, nangni zawng zawng chu unau in ni si a. Tin, lei chungah hian tumah ka pa ti suh u, in pa chu pakhat chauh a ni, vana mi khi. Hruaitute tiin awm hek suh u, in hruaitu chu pakhat chauh a ni, Krista chu. In zinga ropui ber chu in rawngbawltu awm zawk tur a ni. Tu pawhin ngaihlu apiang an tlawm ang a, tu pawhin ngaihlawm apiang chawimawiin an awm ang. Chanchin tha Mathai ziak bung 28 chang 19 chauh kan chhiar leh ang e. He 19 leh 20. Chutichuan kal ula hnam tina mi zirtirah te siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula, thu ka pek zawng zawng cheu pawm turin zirtir rawh u. Tin, ngai teh u, kei kum khuaiin khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang, a ti a. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Ka tawngtai tawh lo mai anga tawp lamah. Kan tawngtai mai dawn nia. Zan inah hian kan sawi tur chu hei whiteboard ka hmang dawn a. Lal Isuan a thawh leh hnuah a ngaih pawimawh ber The Great Commission an tih maw? A ngaih pawimawh ber chu kha kal ula hnam tina mi zirtirah te siam rawh u tih hi a ni. Lo ti piang thar lo ti piang thar ro a ti lo reng reng a ni. Lo ti piang thar ro lo ti piang thar lo ti piang thar ro a ti lo va. A chhan chu ka sawi lang dawn a, pian tharna hi pian thar sekna a awm lo a ni. Kan piangthar nawn fo tur a ni tih te hi a biblical tawk lo va, Bible a awm lo a ni a, tawngkam mai a ni. Piantharna hi vawi khat chauh a ni. Chu chu ti hian sawi ta ila, hemi Mizo ram Mizo te kan camping system kan sawi lawk anga, tehkhin nan khawi kohhran ah maw ka camp ta a, Ka camp zawhah kha ni lo, ka thianpa kha a camp ta a. Chumi atanga kum thum hnuah kei min ruai ve leh ta. Ka camp a lo lut zawng zawng chu rawngbawltu pawh ni se, an zavaiin piangthar lo vek treat-in kan lo treat ta a. Piangthar lo vek treat a kan treat tak avangin piangthar tak tak pawhin piangthar ang an awm chuan Chapo van ngai ang tih an hlau va. Piang thar lo angin an han awm tha leh a, piang thar lo anga an inngaih dawn tak takin tah hian thar tawh an ni tih an chiang tawh bawk si a. Tichuan, pian thar te awm dana chu pawn lama a lan dan, emotion, maw tia a danglam han rik luai kha pian tharna lan chhuahna angah kan ngaih tak avangin Khatia kan awm chiah khan kan ngaih a tha leh ta a, kan piantharna ai mahin keimahnia kan tih dana kha kan ring zawk a, kan tih dana chu tih reng theih a ni bawk si lo va, kan tih dan anga kan tih reng theih loh te, kan mittui te a tlak reng theih loh khan chiang lovah kan inngai leh a, kan inringhlel leh ta a ni. Chuvang chuan zan inah hei hi kan sawi lan duh chu a ni a, piantharna hi khawiah nge awm tih ka sawi lang dawn a. Ah, kan zavaiin hei camp ah white board ka hmang bawk a, biakin inkhawm a ni lo bawk a, camping a kan tih angin sawi rual ta ila, in khawngaihin in sawi rual teng u. Eh, Piantharna chu phurna a ni lo va, tuina a ni hek lo. Piantharna hi phurna a ni lo va, tuina a ni lo. Tui avanga inhmang kan ni lo. Tui avanga Pathian chu sawi pawh kan ni lo. Pu Thangte hi chu a tui tak tak a hi min ti fo mai a. Ka tuina ka innghat reng a reng lo va, ka tui reng lo. Hi hi kan sawi lan duh lai tak chu a ni a, nakinah hei a formula kha sawi kan tum a nih chu. Maw, ka tui reng lo va, tihian sawi ta ila a tha nge. Tuina hi piantharna a ni lo va, phurna hi piantharna a ni lo. Vawikhat chu Ramhlun veng laiah khan kan awm a, Champhai atanga kan rawn chhuk thlak hnuah, chumi hnuah khitah Mualmamah khan Addiction Centre buat buatsaihin ka pa chho va, ka han chho va. Khatah khan piantharna drugs atang khan 94 kum tawp lamah piantharna ka chang ta a ni. 94 kum tawp lamah piantharna ka chang a, tah chuan kan tui kha kan lam a, ka lam rei khawp mai a, thla hnih vel kha han ti ta ila, ka tui em em a, ka lam reng mai a, a hnuah khan thla ruk velah ka lam tuina zawng zawng kha a reh ta vek mai a, Pathian lama kal, Pathian rei ka chak lo hrim hrim tawp mai. Ka ning hian ka hria ti mai ang. Inkhawm reng ngai mai. A len ve theih ta lo te. Engmah a tih a awm mai mai theih ta lo te. Englai pawh inkhawm reng ngai ta mai kha. Eng pawha ka ning ta vek mai engkim mai kha. Tichuan, lam ka tui tawh lo va, ka chak tawh bawk lo va, khawvel lama kal em em pawh ka chak chuang lo va, ka pa hnenah hian ka pa ka data niin ka hria ka ti a. Ka pa chuan tihian mi lo chhang a, ho deuh hian i dak tak avang khan lawmthu va sawi rawh min ti a. Ka thiam lo khawp mai a, tah chuan mi hrilhfiah ta a, I dak tak avangin lawmthu sawi rawh ka tih chhan che chu i tuina kha pian tharna maw i ti a. Tichuan, i tui anga tui ve lo zawng zawng kha thar lo vai ngai a. Chutiang chiah chuan nang pawh i tui anga tui ve lo te thar lo vanga i ngaih ang chiah khan i awm leh ta a. I tuina kha i pian tharna maw i ti a, i pian tharna kha i tuina a ni lo va, chuvang chuan i pian tharna chu Lal Isua Krista ah a ni zawk tih min hrilh ta a ni. Chu chu ti hian kan sawi lang duh a. Chu chu khawiah nge inziah? Petera lehkhathawn pakhatna bung khat chang 23 ah insawi rual lawk teng aw. Piantharna dik tak Bible ina sawi kan sawi dawn ni. Kan chan danah piantharna a awm lo. Piantharna chu Pathian thu a nia. I sawi rual leh teng ule, chi chhe thei lakah ni lovin chi chhe thei lo. Pathian chatuan thunung reng leh awm reng lakah chuan piangtharin ni zawk. Thangtea chu a tui reng lo. Mahse ka tui reng loh pawha fa a min vuahna kha a chhe ve tawh lo va, tah chuan piangtharin ni zawk a ti. Lalpa fak rawh se. Chumi chu ring tur zawk kan nih laiin maw, chumi chu ring tur zawk kan nih laiin ka tuina ka innghat a, ka tui ve leh ka phur a, ka tuina reh ve leh data ka inngai a, tichuan ka ka lam peih ta lo va, ka inkhawm peih ta lo va, Tuina a innghat reng reng chu an phur chhung an bei ang a, an tuina tlak hun hun chu an chavan tluk hun a ni mai. Chuvang chuan kan piantharna hi kan tuina innghat lo va, kan phurna innghat lo. Mihring te hi chu kan emotion hi ka inchen lo hleinem. Hei hi tuiah ten dah ta ila, tah hian surf leih lut ta ila sahbawn surf a kha. Tichuan a surf a phuan lova a tuiah a phuan daih a ni. Chutiang chiah chuan Pathian thuin min rawn khawih hian mihringa kha kan phuan a, kan tui ta a, kan tuina kha piantharna a ni lova, keimahni a lo lut Pathian chi, Pathian thu a zawk kha kan piantharna a ni. Hei hi zan inah kan ngaihtuah a pawimawh hle mai tih kan sawi lang duh a, chuvang chuan ka tuina hi ka piantharna a ni lova, ka phurna hi ka piantharna a ni lo. A phurna a tlak chuan inkhawm loh kha a khai kei ve hi ka inringhlel tan ta a, Pathianin min pawl lo em mai, ka lo chiang tak tak lo aniang ka ti a, min pawl lo em mai, ka lo chiang tak tak lo aniang kan ti a, tichuan kan buai leh ta a, tah chuan Kan engvang nge tih chuan kan tuina leh kan phurna kan innghah vang kha a ni. Kan inringhlel leh ta a, ka chiang tak tak lo niang kei hi kan ti a, tichuan kan lo chau leh ta a ni. Chu chu a ni lo tih kan hriatfiah pawimawh a, kan piantharna chu Lal Isua Krista zawkah khan a ni a, chu chi chu keimahniah a lo lut a, a lo luh dan erawh chu a inang lo thevang tih kha kan sawi lang duh a ni. A lo luh dan chu a inang lovang. Chu chu naupang Sunday School a kan kal laia lo lut lo piang thar tawh kan awm ang. Amaherawh chu chumi hnuah a la piang thar miah lo, kan kum upat hnua lo piang thar pawh kan awm ang. Chu tak mai chu pian tharna awmzia chu hei hi a ni. Tikhan Pathian nena Lal Isua Krista in thlarava min rawn zawm Min rawn zawmtu Pathian thu a tak kha chi chhe thei lo chu a ni ta a ni. Chu chu, chumi chi chhe thei lo lakah chuan piangthar in ni zawk tiin Pathian thuin min kawhhmuh a. Chuvang chuan chhe ve thei lo Isua Krista ka ro pawh hian Pathian fa ka ni. Pathian fak tur ka ni. Ka tui avanga fak tur ka ni lo. Pathian chiah fa min lo vuah tawh avanga fak tur ka ni. Lalpa kan rawh se. Tui avanga fak tur ka ni lo. E, hei hi kan chian ba chuan Pathian thu a chian aia hlu hi a awm lo ka ti tawp mai a. A nihna takah chuan rawngbawla ka chhuah hlim a team member chu chuan min zui tha leh se ka ti khawp. Tunah hi chuan min han zui tha leh se chuan an chiang ve tawh tun hma ka lo van sawi chiang awm lo em em a, ka tawng a rang bawk si a, ka tawng a rang bawk si a ka ri pawp pawp zel mai a, zaina ka sawi lan duh chu chu Pathian chi chuan min rawn zawm ta a. Chumi ina a zawm tawh te reng reng chu piang thar an ni tiin Pathian thui min kawm maw a ni. Le, chu chu Chanchin Tha Johana bung 12 a bung khat Chanchin Tha Johana ziak bung khat chang 12 ah hian kan sawi leh dawn ni. Kawngaihin kan zavaiin sawi rual lawk teh ang u le. An hnenah Pathian fa nih theihna tur a pe pek reng rengin a man a nei ngai lo, a thlawn a ni. An hnenah Pathian fa nih theihna tur a pe, a hming ringtute chu chung mite chu thisen a hrin an ni lo va, mipa duhzawng a hrin an ni lo va, tisa duhzawng a hrin an ni lo va, Pathian hrin an ni zawk. Tisa duhzawng a hrin chu eng nge? Lallianthanga Pu Lalsumnunga leh Thlalthlamuani ten an hrin hi tisa duh zawng, hmeichhe duh zawng, thisen a hrin ka ni. Thisen a hrin ve lo chu Pathian thu Pathian chi keimah a lo nung. Pathian fa ka ni tih min rawn hriat tir. Khawi camping ah emaw ber, khawi Sunday school ah emaw ber a i lo hriat tawhna kha Lalpa nena in inzawm a, Kha kha Pathian fa i nih tanna chu a ni. Lalpa kan rawh se. Chu chu Pathian fa kan nihna a ni tih hi Pathian thui min kawh hmuh zawk a ni. Mahse, kan inringhlel ta tlat mai a. Thisen a hrin kam ni lova, mipa duh zawng a hrin kam ni lova, fa nihna kha Krista ah min pe a. Chu Krista chuan thuin thlaravin min rawn zawm ta a. Chu Pathian chinung keimahni awma chu Kan piantharna Pathian chi amah a awm tih Bible a min kawh hmuh kha chu Pathian chi a chu keimahni hian a awm a ni. Chu chu kan piantharna a ni tih Pathian thui min kawh hmuh a ni. Chu chu zan inah kan hriatfiah pawimawh. Chumi lam ngaihtuah lo inpekna hi pianthar emaw na emaw ti tlat. Rawngbawlna kan chanvo hi piantharna emaw ti tlat chanvo duh tawk em em mai kha kan ang leh teng ka kan ang leh teng ka tia tantua kan ruat ho pawh kha zan khat chauh lo kal an awm leh nual tawh. A mak tak tak a aw. Ruat that lei thei lo chu Lalpa pawn la khawng ve khawp ang ka ti mai ang. Hei hi a bak awm lo ni aw tak tak in a. Pathian mite lo hi chu Pathianin tirh a tum lo. Bible kha en chiang mah ila chiang em em mai chu mi hausa pa leh Lazara pan bawm khah luk chungchangah khan A thih hnuah Lazara Abrahama ang chhungah a awm a, mi hausa pa meidilah a awm a, hremhmunah a awm a. Tah chuan a shortcut in ka sawi anga tawi zawngin mi hausa pa khan ka awmna hi a sa em mai a, leiah unau pianpui panga ka la nei a, Mithi zinga mi Lazara ngei kha zu kal sela, an awi ang zu hrilh sela, hetah hian lo kal ve suh se ti. Pathian engtin nge tih ni e ti lo. Leiah Mosia te, Eliza te, Zawlnei te an awm alawm. Anni thu man awi loh chuan mithi zinga mi tho lehin zu kal pawh ni se an awi chuang lovang. Lalpa hian mak deuha min lak chhuah tum lo. A mi te hi Lalpan kan tan a dah a ni. Pathian vakin awm rawh se. Chutiang ang awi lo ho hi lam lo inkhawm rawh, lo kal rawh, rawn bel ve rawh tia kan len kan lenna ho ti tha duh lo ho a ni thi thi kan vengah pawh ti rawh u. Ti tha duh lo ho hi a ni hi. Tunah hian kan thlah liam kan thlah liam. An tam tawh nia kan thlah liam hi han ngaihtuah mah ula. Chuvang chuan Pathian hian a mite kalkan hian mite zu biak kher a tum lo. A mite hi Lalpan a dah a ni tih hi a kan sawi leh lawk a ni. Chuvang chuan kha kha rilru a lo awm sela tichuan tah hian kan hmu a. Kan inpekna te, kan chanvo te hi piantharna emaw ti tlat. Pathian fa kan nihna chu keimahnia Pathian chi lo nih keimahni awm hi a ni a. Pathian fa kan nih chuan enge lo awm ta? Zainah hian lo ngaihtuah ila, Pathian fa tak tak chuan Pathian a thlawna fa nihna dawng kan nih avangin hlu a ti lo thei lo va, Pathian a chawi mawi lo thei lo va, aw, Pathian a chawi mawi lo thei lo va, Pathian a fak lo thei lo va, a rawn a bawl lo thei lo va. Chuvang chuan fa nihna hi fel vang a nei kan ni lo va, keini chu a thlawnin kan hmu a ni. Lalpa va kan awm rawh se. Heti mai hian a fa min vuah avangin ama fak loh te hi hrehawm kan ti tawh a, kan inthlahrung tawh zawk a. Chuvang chuan Hei ka ti ve thin a, Pathian fa nihna la hre chiang mang lo, chanvo te a ngaih tha. Heng hian engtikah mah vanram min hruai thleng dawn lo. Pathian nena Krista min rawn zawmna chauh hi vanram luhna a ni. Keimah hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni. Keimah kal lo chu tumah pa hnen an thleng lo vang a ti. A mak ka ti khawp mai a, hei tunlai khawvel hi ka ti Pathian thu pawh hi sawi kan sawi peih tawh lo, kan inkhawm bang pawh hi an bang vang vang mai a, sawi zui hi awm lo, enteh chu minah chuan kal khawm ila kan sermon kha i sawi khawm teng u, i review teng u maw, e kha in sawi khawm teng u, inchip leh teng u, khalai te kha. Kan sawi peih lo, sawi zo vat vat se, bang vat vat ila, maw phone en vat vat ila tih bak hi kan rilru awm tawh lo reng reng ka ti mai a, hei khawi team mai pawh hian tla hniam ta niin ka hria a, hemi revival team pawh hi team te ah hian kan tla hniam em aw ka ti kei pawh Tun hma kha hun a kal zel a, Pathian thu han ti ti peih hi kan tlem tulh tulh mai a, kan sawi peih lo tulh tulh mai a. Chuvang chuan zan inah hei kan ngaihtuahna a lo awm sel a, Pathian thu ina min puan sakna hi kan hriatfiah pawimawh hle mai a. Fa nihna thlarava mi a lo chan tak tak tawh chuan, fa nihna a chan tawh chuan a thlawn a ni tih hi a chiang a ni. Chhandamna hi a thlawn a nia, thil tih avang a ni lo. Thil tih avang a nih chuan chhuan tur a nei. Piantharna tak tak hi Pathian a tian sawi ta ila a tha awm e. Esava leh Jakoba chungchangah khan kan sawi lawk ang a, a pa in Esava hnenah hei ka lo upa ta a, mal ka sawm theihna tur che in Juda hnamah chuan upa zawkin malsawm an dawng thin a, mal ka sawm theihna tur che in sakhi mi va pel rawh a ti a, chumi tawngthawm chu a nu in a lo hria a, tah chuan a lo hria a, Jakoba hnenah khan Rebekin a lo hria a, Jakoba hnenah, I u, i pa i mal a sawm dawn a, chuvang chuan kel va la la ka lo ta lang a, i pa hnenah va keng ang che a ti. Jakoba'n, Ka nu, ka pa chuan mi lo dap ang a, ka u chu mi hmul ngah mi a ni si a, kei chu mi mam ka ni si a, malsawm a hnekin anchhia min lo lawng asin a ti. Jakoba hian a inhre chiang lutuk. Naupang zawk malsawm dawng lo tur a ni tih hi a chiang lutuk. A u zawk kha a pa malsawm luahtu tur fatir nihna neitu dik tak a ni tih a chiang lutuk a ni. A ngam lo, a nuin anchhia chu ka chungah thleng rawh se a ti a, a mawh ka phur vek ang a ti. Chutah chuan a nuin kelsa a siam a, A nuin a u Esa va silh fen a va laksak a, a banah tichuan tihian a hak tir a, tichuan kel hmulin tikhan a tuam bawk a, a pa hnenah a va kal a, E, ka pa hei, ei tawh rawh le, ti a pa in, I va rawn hlawhtling hma teh thut ve, tunah han ka tir liam cho si che a ti e, i Pathian chuan mal mi sawm a, mi hlawhtlin hma tir alawm, a ti a, lo hnai teh. Ka fapa upa zawk chu i ni teh meuh maw? I aw ah chuan Jakob-a aw a ni si a, a hai reng reng lo. Jakob-a a ni tih hi a pan a hrek chiang lutuk. Lo hnai teh, a ti a silhfen an dap a, Lalpa malsawm ram rim in a man i. Jakob-a'n a nam lo. A u silhfen, Jakob-a fa u nihna silhfen rimah khan a pain a lo hria a. Jakob-a fel vangin mal a sawm lo tih hi maw a pa Isaka khan a hre chiang lutuk. A u Esava fatir nihna changtu silhfen rim avang khan mal a sawm ta zawk a ni. Zainah hian fa kan nihna hi kan inpek vang a ni lo. A fapa Isua Krista ah a thlawnin heti mai hian fa ni tlak lo hi a fa min lo vuah ta a ni. Lalpa kem rawh se. Khawngaihna in a fa min lo vuah ta a. Chuvang chuan ka inpek vang a ni lo, ka chanvo vang a ni lo tih hi kan hriatfiah pawimawh. Ka ti leh thei. Pathian ka biak dawn te hian Lalpa tia speaker nihna atanga Pathian biak hi a phal reng reng lo ka tawngtai a bil tlun mai mahse misual ber fa a vuah tlak loh a naupang zawk fatir nihna luah lo tur Pathian khawngaihna avanga fa a vuah mai ka nihna ka tawngtai hi chuan Thu sawi ve tawh nihna zawng zawng a bo va, hre ve tawh nihna a bo va, engmah ni lovin Lalpa hmaah kan ding a, a aw mawi kan hre leh thin. Lalpa kan rawh se. Chu chu vawinia hian pavalai te pawh hian aw fa kan nihna, kan pian thatna hi kan hriat chian a va pawimawh tak em. Kan inpekna leh kan chanvo va a ni lo. Tih kha piantharna kan chian loh chuan chanvo a san poh leh kan chanvo kha Lalpa nen kan ti hlawhtling tawh dawn a, piantharna tak tak a chian chuan maw chu chu inngaihtlawm lui vak pawh ngai lo, hei tlawm sa hi kan ni mai chian tawh chuan Pathian thu ah khan chuvang chuan zaninah hei hi Pathian fa, Pathian a vuah kan ni tih hi kan hriat a pawimawh hle. Chu chu fa kan ni, fa vuah tawh kan ni tih hi kan rilru awm sela. Chuvang chuan ro deuh hlek leh tui loh deuh hlek apiang a keipui hi ka data niang tih zel loh tur. Ro eng ang mah ila, ka ro leh ka tui hnang avanga fa min vuah ni lova, khawngaihna in a thlawnin Krista ti mai hian fa min vuah zawk a ni. Ka tui vang lam a ni lo suh vang chuan amah hi fak mai tur ka ni kan ti a, chutah chuan fa nihna kan din ngheh phawt chuan kan tui leh mai zawk alawm maw, kan tui hmasa lo, kan stand kan nihna Pathian thuah kan ding hmasa a, Pathian tah khan a thu a rawn che ta a ni. A thu a lo Lalpa che ngai leh a thu ah zel khan Lalpa che chu chu fa kan nihna a ni. Tunah pawh hian han sawi lai ta ila. Pathian fa ka ni tih ka tia tia ka feel ka enge ni ka mitthla lo awm chu kei chu ka Lalpa ani chu zu a in a kei chu ka in lo i fa ka ni ani chu a tia a fel a fel lo a kei chu ka fel a i fa ka ni ka ti ngai reng reng lo. Chu chu Pathian fa kam nihna atana hman chi a ni lo a ni maw? Kha kha khatiang kha a ni lo va, Pathian fa ka nihna chu ka mamawh ka neih loh ni te, ka tlakchham ni te hian Krista ah kei misual ber hi a fa ni turin min ruat tawh. Engtin nge tih kha Paula'n Rawmbung riat ah khan fa kam nih chuan ro luahtu kan ni a ti. Krista luahpuitu. Pu Hawla hian min adopt sela maw? A ro hi ka ta ve tur a ni. Mi pe ve ngei ngei dawn. Krista a fa ah min vuah tawh avangin Lalpa ta khi chu ka ta vek a ni mai. Chuvang chuan fa nihna aia thlamuanna tur hi awm lo reng a reng. A rawn ka bawl rei tawh em avanga min hruai a ni lo. A fa ka nih avangin min hruai zawk a ni. Lalpa fak em rawh se. A fa kan nihna zawk zel hi min hruaina amanin kan inzawmna a ni. Tehkhin nan tin sawi ta ila kan fate hei kan chairman Pu Remtluanga Samuela nen, a fapa nena an inlaichinna hi enge ti ta ila, a fel em a chungah chuan ka inlaichin hi tih chi ni lo, a chi ah a ni. Maw? Chi ah khan a inlaichin zawk a ni. Pathian nena kan inlaichinna hi maw unaute u, kan fel leh that lama ni lova, Isua Krista Pathian thunung keimahni a lo luh ni atang khan amah khian min rawn zawm ta a ni. Ka thlarauin a zawm ta a Krista grep nuk chu. Heti mai hian vawiin hian kei Doctor F Lalhmingthanga building hnuai a awm hian lei leh van siamtu hi a fapa thihna avangin ka lo zawm ta a ni. Lalpa kan rawh se. Ka zawm hi a lian raih raih. Chung lam khi Krista ka han zawm raih A sap tawng takin prince ka ni maw? Tin, kan family hi Krista ah chuan royal family a lo ni leh ta a. Zain chu princess lam kan awm lo a ni. Camp ah hi chuan hmeichhia te an awm avangin kha lam tur khan awm thin a. Chuvang chuan zainah hian Vanlalfa piangthar tawh ka ni. Ka tui a lo avanga rawngbâwl tlâk lo ka ni lo va, vawinia hian lam tlâk lo ka ni lo va, ina i an hrep avanga lam lo tur i nih chuan i lam lo fo vang a. Nileng a hun i hman that em avanga Pathian fak tur i ni lo va, Pathian fa i nih avang zawk khan in inchhung boruak vang ni lovin Pathian fa i nih avang zawkin Lalpa i fak mai dawn alawm. Lalpa fak em rawh se. Hei kaida formula nei Pathian thu hian a formula hman fuh laklawh tawh chuan len den dawna a hnuk a vawn ang a ni maw? Chuvang chuan a hnukpui a hman fuh laklawh tawh chuan a chiang uar mai. Chuvang chuan Pathian fa kan nihna hi zat inah kan hriat chian a pawimawh hle tih kha kan sawi lang duh a. Chuvang chuan chuan atang chuan rawn i bawl ang u, ta tang chuan Lalpa ropuina kan hmu dawn chu chu kan duh tawk ang le. Kha kha i pian tharna a ni. Tichuan a dawt leh tu ah chuan chung piang thar tawh te chu hmana i dawn ang kha rawn biak leh che a, hmana i chian ang kha i lo tu leh a nih pawn khatiang ang dap dap khan a rawn be kher tawh dawn lo che. Hmana mi ang dap dap kha neih tum tur a ni lo tih hi zan inah kan sawi duh a, chutiang ang nei tawh chu Lal Isua'n zirtirah siam ro a ti a ni. Zirtirah. Lal Isua zirtir ni turin zirtir tih awm chu eng nge ni? In sawi rual lawk teh ang u le. Zirtirtu ah te lo awm suh u. Zirtirtu chuan rorelna a pumpelh dawn si lo. Aw, zirtirtu kan tam lutuk hi Mizo chu thlarau hruaiin kan awm lo. Zirtirtu kan tam lutuk a, Lal Isua'n Sunday School zirtirtu lo ni suh a tihna a ni lo a nia. Hei rilru lama mi hrilh nih duh lo, fate hmanga zirtir ni thei miah lo, rawngbawlpuite hmanga zirtir ni miah lo, rawngbawlpuite tlin lohna hmu char char, mahni inhmu tling char char, rawngbawlpuite hmanga Pathian aw pawh hre ngai lo. Rual han inhmuh khawm te chu e nun viau ngaihna i awm lo hrim hrim. I lo i lo ngaihtuah ve ngai em? Hei hi kan hriat fiah pawimawh hle mai a. Chuvang chuan He lama kan hruaitute pawh an tlin lohna kher zeh zel dan mai chu. E khai e, Pathianin, Pathian hian maw, a thumha ka sawi ang khan, Theologian te chuan general revelation an tia, chu chu thil siam hmangaih puanna tui finriat te, thil siam tui tlang te, khawmual te, universe te, heng tam tak a tiang kha a awm a, chu chu general revelation a ti a. A dawt leh tawh chuan special revelation a tih leh a, chu chu Bible hi a ni a. Tichuan an tih taka chu, chumi hnathawh chuan vawinia hian Pathianin E, direct-in min be pup pup lo va, Pathian hian min zirtir pup pup lo va, Pathian hian indirect, thil dang kal tlang zelin min zirtir a, min bia. Thil dang kal tlang lo hian Pathian thu a fiah tak tak ngai lo va. Chuvang chuan direct-in min be pup pup lo, thil dang kal tlang zelin min zirtir a. Chuvang chuan rawngbawlpui te, Fa te, nupui pasal te hmangin Lalpan min zirtir a thum. Chumi zirtir theih Lal zirtir tih awmzia chu mi kawk thlu thei 12 kha lo mithla lo ul a, kha lam kha sawi tumna a ni lo va. Zirtir 12 tih awmzia hi Lal Isua atanga sawi chuan zirtir tih awmzia chu student 12 maw? Sikul naupang 12, student 12, sikul naupang 12. Kan zavai sawi rual ang ule, ramhlun nawt, pavalai zawng zawng saw, sikul naupang angin va siam rawh, va hnuk thla vek rawh a tihna a ni. Farisai te chu dawr hmunah an thu a, an puan hmawr fem an ti buk a, tichuan Rabbi tia chibai an ngaina thin, nang nge nge tih beisei, sawisel ngai thei miah lo an ni. Fakna hlir dawn beisei a, kawngkamah te thu thin an ni, Farisai te chu. An inpekna pawh fakna hlir dawn beisei an ni a, chung te chu vawinia hian hnuk thlah la, inngaihtlawm apiang chawimawi an awm ang a, inngaihlu apiang an tlawm ang, a ti Lal Isuan a tawp a rawn sawi thla ta a. Nangni chu Rabbi tiin awm suh u, zirtirtu tiin awm suh u, nangni zawng zawng chu unau in ni. In zirtirtu chu pakhat chauh a ni, Lalpa chu a ti. Lalpa fak ram rawh se. Chuvang chuan vawinia hian Pathian thu hi sawi tur ka zawng ngai lo. Pathianin ka nupuite, min reltute hmanga min zirtirna atang hian thunung a lo thleng thin. Lalpa fak ram rawh se. Sawisel ngai tling vek lo ka ni. Hrilh ngai famkim lo ka ni. Ka tihna atang hian Lalpa aw a lo thleng thin a, Lalpa hmel hi a lo chhe khawp mai. Bible a inziak alawm, ani chu mihringte duh lovin a awm a, hmuhsit leh duh lovin pian hmang thatna leh hmel mawina reng reng a nei lo. Ti nghakin a sawi thin hi ka hre reng thin a, Lersia thawnthu maw a tehkhin thu ah sawi nasa, a invaw vual vek a, a chhiat em avangin tuman an lo thleng duh lo va, lian deuh te unau an lo thleng a, tichuan A chhia lo thlengtu kha Liandawma te unau kha Malasawma a ti hausa ta a nih kha. A hmel en in a tlawm. Vawinia hian Pathian hmel hi khawiah ngei hmuh thin. Vawinia hian chawimawina tlangah te a ni lo, sawichhiatna tlangah te. Kan duh loh anga thil lo thleng hmangin Lalpan min zirtir dawn a. Chuvang chuan zirtirah va siam rawh. Zirtir ti thinlung kha hnuk thla la pa ber. Chhung inkhawmna pawh hrilhtu vek nih tuma kha a fapa aw hmanga Lalpan a biak theih, a fanu aw hmanga Lalpan a biak theih, Lalpa leh biak in lama a um kal thin, tawngtaina hmuna a thingthit tir thin, Lalpa zirtir theih ni turin va siam rawh. Lalpa fakin a mawh a si. Keini chu kan ngeng ngulh. A mak khawp mai. Chung lam sawi zawi lo, chung lam zirtir theih lo, ran hel, bawng hel, maw bawng hal chhawr tur a sawi min lo ang chauh hi a nih thei ni. Chuvang chuan in la pa em em, fel lohna nei lo. Inhnial pawh a dik zawk thlap, fate ah pawh a dik zawk thlap, a dik loh tawk lohna in eng emaw harsatna lo thlengin Pathian ka be tlem a nih hi, amah ka fak tlem a nih hi, biakinah ka kal tlem a nih hi, Lalpa tih a a zirtir theih i nih hun hunah Zirtir thei awm chuan kei kum khuaiin khawvel tawp thleng pawhin hnenah ka awm ang a ti. Lalpa kan rawh se. Hemi khawvel tawh pawh hi nihna takah chuan khami ziak ngau ngau a kan lak dawn chuan a sawi hun lai a sawina zirtir te an thi daih tawh a, he kan planet maw khami kan lei art ta hi a sawina ber ni lovah han ngai ta ila keimah fiah dan chuan ka innghahna khawvel te ka beisei khawvela ka innghahna te min hmangaihtu nia ka hriat te min beitu a lo chang ta te ka innghahna zawng zawng phei a nih hunah pawh A zirtir thei a ka awm chuan ka hnenah awm zel dawn. Lalpa kan rawh se. Tunah hian mi tam tak kan tluk leh chhan chu pianthar kha kan duh tawk leh a, fa ka ni tawh alawm kan te kan duh tawk a, kan taksa lam a kan rilru lam hi sawi zawi a, a zirtir thei a min siam hi Lalpa thil tum a ni. Chuvang chuan zirtirah siam rawh min ti a ni. Chuvang chuan ka rawh u, kan pavalai member zawng zawng te hi zirtirtu ni tawh lo ila, Zirtir zirlai Isua sikul naupang a, sikul naupang te chu ti rawh u, zirtirtuin heti hian i sam rawn met rawh, i lu rawn met rawh an tih chuan heti hian an lu an rawn met vek mai a, nilai form an nih chuan nilai thu an nei ve lo anmahni lamin zirtirtu an tih dan dan a awm tawp mai a ni. Chuvang chuan thu nei ve lo, ka zirtir dan dan a awm turin mi va siam rawh a ti. Revival a ka luh hei kan chawl zawk ka luh leh dawn khan Reverend Kailal Rinmawia Mission Board lamah Ramthar campaigner a ka awm lai khan kan inkawm a, Thangtea tunlai i tuipui ber eng nge ni a tih chuan thil pathum chu chu ka sawi ka la hriat reng chu zirtirah te siam rawh u tih hi ka number one a nia. A dawtah chuan Back to the Bible, Bible ai kir leh ang u. A dawtah chuan Back to the Cross, Cross ai kir leh ang u. Back to the Church, Kohhran ai kir leh ang u. Hemi pathum hi leh zirtirah siam rawh u tih hi ka thupui ber a ni ka ti hial a. Tha hle mai a ti a, zaina ka sawi lan duh a chu zirtir theih, zirtirtu kan tam lutuk a, Pathian aw kan hre kha tawh a ni. Fate hmangin min zirtir a tum a, eizawnna hluan loh nangin min zirtir a tum a, tichuan kan her zel a, bawng a se bawngin a pu a hria, bawngpain a pu chaw pekna hmun a hria, ka mite erawh chuan an hre lo a tih ang mai khan chaw min pekna hmun, min zirtirna hmun hi thlarau min zirtir a, direct in hei helamah kal rawh, helamah chu chuti rawh, hei a ti dawn lo reng reng a, ka nu leh nau harsatna mang anna hmangin min zirtir a, Davida pawh hi A ziak chhiar hian Sunagog-ah Torah, Mosia lehkhabu panga zirin Sunagog-ah Temple-ah te vawi tam tak a bai hat a, a va zir a, mahse a thu a zir chhuak zo lo. Chuta Psalm number 119 65 a fiah ta ber chu a rawn sawi chu, I thuruat te chu ka zir theih nan tih hreawma ka awm hi ka tan a tha. Hallelujah Lalpa fiam rawh se. Lalpa duh dan tak tak chu tuarna hmanga min zirtirna hmunah a lo fiah thin Lalpa fiam rawh se. Chu chu Pathian thaw hian a duh dan min zirtir a, min zirtir he turin harsatna leh tuarna hi Lalpan a lo hmang thin a. Tah chuan Pathian thu hi a lo fiah ber thin a ni tih hi Pathian thu hi min kawm hmu a ni. Chuvang chuan zirtirna kan ngai lo dik tak takah chuan maw Thlarau a kan ro chhan pawh hi thil dang a ni lo a, bul berah chuan nupui te, fa te harsatna lo thleng reng reng, rawngbawlpui te a kohhran a kan duh dan langua thil awmah hian Lalpa min zirtirna hi kan ngai lo hrim hrim. Anmahni fel lohna, anmahni sualna, Setana hnathawh ah vek hian kan puh a, thil reng rengin kan puh Setana vek mai a. Kohhran lo te pawhin in atangah chuan rei tur chu ka inhmu sakhi zo vek mai tih hlauhawm deuh mai nia. Ka inhmu setana vek mai kan duh dan lo ang a, thil thleng apiang hi setana hnathawhah kan puh zel a, chuvang chuan hei a fuh lo. Pathian hi engkim a ni tawp mai. Setana te hi chu ve mai mai, a bawl mai mai lo. Pathian remruatna hnuaiah a ropui nan a hmang mai mai. Zawpah hian a chiang lutuk alawm. A tirah khan a hmasa berah khan enge kha? Ei, a neih zawng zawng nen i hual vel vek alawm a ti a Setanan. Ani chuan a taksa khu khawih la, eh, a neih khu khawih la, a taksa erawh chu khawih su a ti a. Khawih rawh tih chin chiah a nei a khawih a, a taksa khawih thei miah lo. A vawi nihna ah Pathian a nih chuan a taksa khu khawih la, a nunna erawh chu khawih suah tia. Khawih rawh tih chin chiah a taksa khawih a, a nunna erawh chu khawih thei lo. A tawpah Jopa tlawma Pathianin ropui a hlawh a, Jopa'n malsawm a dawng a, Setana'n enge lap nai engmah chang lo. Kaw tawp Setana kha Lalpan a ropui puan chhuah nan a hmang mai mai. Set Jopa subject a hman chu Setana a ni. Min zirtir nan hian Setana te hi a hmang thin. Mahse min zirtirtu Lalpa thu kan awih phawt chuan a che rei dawn lo, Lalpa fakin awm rawh se. Tawp rawh a tih huan a tawp mai dawn. Engkim chunga thu nei tur ni tawp mai ni. Chu chu vawinia Pathian thui min kawh hmuh a, chuvang chuan zirtirah te siam rawh u min ti. E khai refreshment ah maw Pu Hlira te ho an han ti a, e khai Lalpa aw ni lawm tak an ti a. A van ropui tak em ve aw. Vawiin te an ti rawh u. Hei veng khat vek an inhre chiang tlang a, hming kan lam tawh lo vang a, kan refreshment zinga mi ti tawng a tun hma tia tih fawm leh tun te chu inthlau tak a ni. Chanvo mawl te ang a lang, hmuhsit awm tak a lang, a awihna hian vawiin a hruai thleng ta a ni. Lalpa kan rawh se. Lalpa hian khawi atang nge min zirtir? Thil ropui lian tak hmangin min lo zirtir hlei nem. Ho te hmang hian min lo zirtir alawm le. A va hlu tak em. Home Crusade a blackboard nena ka input kawi thin lai kha ka hre chhiau thin. Khatih lai khan blackboard nen thahnem ngai takin edik Pathian thu ka hrilh a, mahse pulpit hi ka beisei pha ve ngai lo. Vui turin ka beisei pha lo hrim hrim. Beisei a niam hian rinai kan hlim phian a. Beisei a san hian rinai a hlim te hi a lo har a. Khatih lai khan pulpit ka beisei pha lo hrim hrim. Krista Pathian khawngaihna luang lehmah hian ka hlim tawk em em mai a, tumah hi ka awn bik lo reng reng a. Pathian hmangaihna rawn puak ke Kalvari ah khan ka mamawh zawng a zawng hi a awm a, kha kha min awm hlei thin. Ka hlim a ni. Mahse vawiin ni hi khatiang te reuh te te ah ka inpu kawi a, ka inpu ka inpu a. Hun a lo kal zel a, Hmankumah phei chuan kha Synod Mission Board buatsaih Presbytery huap seminar ah khan resource person zingah te min han tel ve rawk mai a, ka inhmeh lo hi ka ti a, ka khua hi Sangkima dan takah Sangkima'n tun hmaa sual rui kawi ve mai mai kawr ka mamu mai mai Pu Sangkim min han ti ringawt pawhin ka khur e ti a, ka khur e ti a ni. Hei Pu Tir a han tih te pawh hi tiro a ropui vet vet tawh em mai a, hman nen chuan maw a zanah sermon ah kan sawi tawh a, a hming ka sawi lo vang e, tu emaw nena tala chaw zawrh lai nen kha chuan inchangkang hlei tawh tak a ni, pui tak hi a ni ringawt tawh mai a, chuvang chuan vawiin hniam te ho te a. Tinge thu sawi thin kha thlarau tui pawh hi maw a tlang sang apiang hian luang thei lo a hnim apiang hian luang chak ting mai a kan nia po leh lalpa thlarau hi a rawn luang chak mai dawn a chuvang chuan lalpa thlarau luan thei lo kha chu mual tin rawt hniam a niang a tih kha engvangin maw a luan theih nan mual tin rawt hniam a nia kawr tin chhun kha a niang Baptist tu Johanan a lo tih kha. Chuvang chuan zaninah hei Pathian thui min kawh hmuh a, zirtir thei a kan awm phawt chuan Lalpa ropuina hi kan hmu dawn hlau hlau reng reng suh. A zirtirna ka pawm ringawt chuan a ni leh ti hian min ti min ti sela, kei hi engmah pawh ni chuang lo sela a ni dawn a ni dawn. Lalpa zirtirna hi nunna a ni. Khawiah nge ka chhiar kha thufing te Bungli chang 12 khan zirtirna chu nun vuan tlat rawh chhuah suh nunna ni si a. Lalpa kan rawh se. Zirtirna hi chhuah suh nunna ni zirtir thei an awm loh avangin mi tam tak hrehmun kawng an kal, mi tam tak aia hniam an tlu lut leh. Tuna i hniam ai chuan i let lo hram ang upa valai te hi. Chuvang chuan vawi nen aia thlarau lamah level sang zawkah Lalpa hruaina i chho teh ang u tih mai bul min kawh hmu a ni. Engtin nge tih kha thufing te bunga chang 12 leh 13 ah zirtirna eng tinge a tlak chham avangin a thiang a, a at em avangin a bo vang. Zirtirna tlak chham avangin a thiang a, at em avangin a bo vang a ti a. Bunga chang 12 ah kan zavai in sawi rual leh teh ngule. Engti zia? Zirtirna chu ka lo huat a. Mi zirtirtu thu lah ka lo awi ta hek lo. Mi zirtirtu te lamah ka beng ka lo dawh ta bawk hek lo. Chuvang chuan thufingah pawh hian chiang takin a rawn sawi a. Zirtirna tlak chham avangin a thi ang a, a at em avangin a bo vang. Zirtirna a kan ngaih loh avang leh zirtirtu awm a kan lo awm avangin kan lo ngeng lui a, kan lo induh lui a. Vawinia hian chanvo kan nei lovin kan ti tha duh lo va, chanvo nei te tawngmawi lo ni lo se kan khel kan khel bawk a. Aaa unau te u, nun hi a hahthlak lutuk, a hahthlak lutuk. Lalpa i lawm mai teh ang u, Lalpa vang ram rawh se. Lalpa i zirtir nih ka duh. Ka tlang sang lutuk tunah hian min zirtir rawh. I kohhran lo kal tlangin pavalai member te leh hruaitute kal tlangin ka fate hmangin min zirtir rawh. I hma a chhingthi thei turin min zir, chhingthi phakin min zirtir rawh. I hma nangmah fak phakin min zirtir rawh. I biakbunga kal phakin min zirtir rawh. I zirtirna ka rawn tlu lut e tiin kei kan retreat hi zirtirah Chang theihna khawp turin Lalpan mal a sawm sela, he kan retreat hmangin ka rawh u, zirtirah i chhuk leh thei ang u, Lalpa ropuina kan hmu ngei ngei ang. A thu kan sawi te Lalpan kan za tan mal sawm rawh se.